trillion kum chia tia kan thriat rang to tur kum sang ni som ni chu aliam fel trepa kum thar kum sang ni som ni pakhat kan lo chuang kai nai tareng mai mi rang rangin kum thar kan lom dan le be sei dan ain anglo angbokin kum hlui kan thla dan po ain anglo viau zela khovel ram rang ranga kum hlui an thla dan kum thar an hmuh dan le lom dan po ain anglo khop mai ram then khata kum hlui an thla dan le kum thar an hmuh dan lo thlir thuak te am Ecuador ami cheng tam jok te mi hang an ni na Ecuador a hian dangdai ang reng takin kum hlui an thla thin savahlau kan ti ang mei chi milim lian tak siamin achunga chuan kum hluia an thil du lo van duaina le thil thalo rang in ji ana le kha an thun khat truna chu kum hlui thla za na halin hei hian kum hluia thil thalo te kha aliam pui do na nga in kum thar du om a thlen don ni an ngai thin ani milim hi an huan zom takte emo ama kuma boral ta tu te emo ang thei tura siam an ching le boka tin hemi rual hian kum hluia thil du om lo le thalo lan tir thei tu thalak le thil dang an haltel bok thin ani Colombia South America khomwal puya ram hriat lo tak Colombia hi rui hlo le misual rual ho bu pui ni in aral muang lo le a ma se heti chung hian kum thar an hmu da ne ro ala dang dam tak thei chuang lo kum thar nia suitcase ruak khaya jin kwal vak chu an ti dan phung ni in ke korte eng an hakher rin ke korte eng ha khian van nei na a thlen donin an ngai tlat pek Brazil hi Christian ram Catholic mun pui ani a ma se heti chung hian man laia ta to a kum thar an lom dan chi khat chu an thla lei thei bik lo tharau sual no kian nan thom novar in Berlin tuipui kam hnaya cheng te chuan kum thar alo thlen dona tuipui kama chuan tuipui pathian nu le manza polin thil an hlana atlang puin pangpar ani thin ti chuan tuipuya van nei na athlen dona hre in voisari an zuang lu thin ani Brazil pa ka an ram thlen om Mexico le Bolivia te chuan ti dan phung in ang tak nei in chu ke korte hak chung chang ani heng rama mitam jok te chuan kum thara an ke korte hak chuan an hmalam hun a hril donin an hretlat ani ti chuan hmangai na lama van nei na be sein ke korte sen an ha a rosum lama van nei na don du chuan ke korte eng ha in remna le muan na be sei chuan ke korte var an hathung thin ani Philippines khwaljin hip tak Philippines po hian kum tharlom na konga ti dan phung pui thu na thila ngai thei turan nei kum tharin thil tha aron thlen nan ti in kum tharlom na a thil bial an mang uar thei hle ei tura po abial ruang am nei thomhno po chu tiang tho an hal moi thlengin abial zonga eng pe chuak thei man ani thin ani Thailand Asia chimchak lama om Thailand hi sumdon na mun pui an ram kalphung dangdai tak manga khwaljin hip thiam ram an ni a Buddhist school pui ani bok keini kum thar le an ni kum thar a in anglo an ni chuan Theravada Buddhism be chanin April ni som pathuma tanga ni som panga chung hian kum thar an lom tlang pui he huna hian kum hluya an sual te len fai na tur ni anga in tuya in the in leile in phu chu ti mak mo ani kum thar ni a chuan tuika chik mangin kholaya anin kap luai thin ani Denmark William Shakespeare thon tu a Hamlet ataram Denmark hian an lom beng cheng thei viau mai bungbel an man du to chi alo te chu kum tluanin an lo khol khoma kum hlui thla zana chung thleng le thil dang an man du to lo te chu an kong kabula an vom ke ta chiam thina an thoma zoi thei lo thil hlui te kalsana thil thar thajok an be sei je entirna ani Spain bong in sual pui war tak Spain hian kum thar mu dan hau tak zet mai do thei ngai tak an nei halpu hal le midang te chi baina na fo chu alar le a hei aya hau tak deuh hi ala om sanapuya adar zat som pani mil che in grape anda diata dar kar tin hriat nana sana arik bol rual deuh tho in a in dota grape anda chu an ei zela dar nung ber zanlai dar som pani thlenga grape som pani dar zat mila an rem chu an ei chat theiani chuan kum thara van nei na soi sen lo dong donin zu in hretlat peka khua hi avar lo tlang thin te Finland ma khosanga indowrat pui Nordic anti te tual len na thin Finland a hian mi hring loi somnga panga chuang an cheng meka khovela education system nei thaberanga yan ni indowrat namti taka an kum thar be seidana po thir apoi motlat kum hlui thla jana thir an ro ling vervora chu tuivo ta pailu thutin
thir ling vote thut pian mang chuan kum thara an din mun tur a hrilin an ria en tir nan thin lung pian mang ang deuh ani chuan in nei na lama hoya zong lai an ni chuan an leng rei don lo ti na vok pian ang deuh ani chuan eile bara mal som na an dong don ti na ni in long pian ang deuh ani ero chuan an jin kwal na sat kum tur ti na ni in an ngai ani Croatia ram lian lem lo tak million pui pui chen na kum sang ni som panga atanga sang ni som ni chunga an president nu hleiking Polina Grabar Itarovica mel that e mawanga mitam takin an ngai ven Croatia hian kum thar lom dan chung changa arin dan than deuh an nei kum thar ni chuan janri atan vok pum hem minemo sangal le sajupui pum hem minemo an ei deuh kher zela hei hian kum thar duom ama chon tir don ni in an ngai ani kum thar ni a kai kuang le chak ai ero anung tol zonga kalna ni angain an du bau lo thung Italy rom ram chak tak ni thin Italy hian thil chin dan ho angreng tak an nei bok kum tharin hun duom a her chua puina tur ni angain hemini hian ke kortesen an hakher thin ani an thom no hlui chi rang te chu thil hlui te chu an rala ngai te an lo thar ta ti en tir nan tukvera an pai chuak chuma sumlama wa nei na keng tu ni a ria in hemini hian ei tur jikhat lentil an ei khar thin ani Argentina lama po Italy ake kortesen hazonga an pui thu na ang chi hi an neya an ni ve thung hi chuan ke kortesen ni lo a sendang ani turani an di ve thung kum thar tu ka ke kortesen dang ha te chuan mangai na lama malsom na tam tak dongin an lak hle tura an ngai ani South Africa khumwal puya ram house berni asoi thin lunglu le ro hlu tak atamawanga mingau hovin kumrei tak chung an obbe ram hian kumhlui thla dan danglam tak an nei kumhlui thla zana an in chung khuru bung ro rang te chu pona an pai chuak chum thina hei hinun hlui thalo mang thana ni in an ngai ama ero chu an bung ro pai chu awanga van duaina thleng le hliam an om thina wangin an khopui ber Johannesburg ka chuan aveng turin police an duty hial thinani Japan a chuan kumhlui thla zana hun an man to bera Buddhist danin voiza pariat dar an khong ri thina chu zoyano kane anti hei hian kumhluya an sual zong chu a thai bodon ni in an ngaya Buddhist temple a kher hedar khonri khun hi an mang thinani China a ve thung chuan kum tharlom na chikhatatan an kong kapui an hnoi sen vak thina chu chuan hun duom a her chua sak don ni in an ngai rong sen hnoi mai arem chan lo po in thil sen an tar mai thinani Chinese ho ngai dana chuan rong sen hi van nei na le thil hlim om lam en tir na ania chu wangin in nei ni khuale kum tharlom na po a sen tur zel mai ani an kum tharni le kan kum tharni ero ain anglova an ni chuan kum thar hi February ni som paruka an lob thinani Greece le khri thau chuan kum hlui thla nei hi protochronia antia kum thar nga nan kum hlui thla nia pian thar na le than len na ani ringin an kongka a purun sen an khai thin Crete clear kar bulloka hian tuipui purun sen lian pui tur lo om tak pai a om thina azung chopin han phoi ma sela an thang reng thawa na chu an thul chuang lo Greece le Crete cheng te chuan kum thar mani chi a kongka bianga purun sen khai chuan tuipui purun sen a thang duang angin kum hluya thil thalo te chu rang takaralin thil thar lom om zokin a thlak don ni in an ngai thin nu le pa te chuan kum thar tu ka an fa te mu hi lai chu an lua purun sena khong kewin jing in khometel turin an kai tho thin ani Romania ve thung chuan kum thar mani chia tharau sual no bonan savom angin an in cheya an lam thin chu ni chu savom anga lam ni an ti thin ani alam tura te chu man laya Romania ngo a om thin savom angin an in chei kher thina hei hi kum hlui thla na le kum thar nga na chi khatani Turkey le Armenia chuan kum hlui thla nia van nei na thlen tu tur ni angain pomegranate kan ti mai theibu fai an eiba ka kholaya an pai dar chiam thin pomegranate hi mi hring thin lung ne na te khin ni in nunna fanau mal sop na le risel na chungchang entir na atan an mang thin Turkey a hian kum hlui thla nia pomegranate phel chuan kum thara hausak na le van nei na a thlen don ni in an ngaya Armenia ve thung chuan van nei na konga an din muntur enin konglaya an pai dar vak thin pomegranate mu kha adar viau ani chuan kum thar du om takin a muak ni in an ngaya adar manglo ani ero chuan an tan kum chia a her chuak don ni in an ngai thin ani
South America khomwal puya ram pakhat chilea ve thung chuan kumhlui thla zan hian an hmangai tak kalta te thlana an riak thin chile rama talka bial ko sa te chuan kumhlui thla zana an hmangai kalta te thlana ria hi chin thana an neya mithi chung ta chu thlan bula khomin kuma tharvele dar khong ri in thlana an khon ri khan an chung thito te poin an lo zom ve a an ngai ani Peru hian kumhlui an thla pa thei bik riau an thla dan hi arum ra lebok Chumbi Vilcas province cheng te chuan takan akui festival anti ma nata to a an lo chin thran chu an khopui Santo Tomasa an mang thina tuna chuan Peru ram chung mun rang Cusco le Lima a tepo war takin an mang thin atlang puin December ni somni panga a man thin ani an lom dan phung hian kum thar du omjok a ringdon ni in an ngai he kumhlui thla na hun puin a ken tel lian ber chu lam le in sual ani te tlat kho khat sual huai kei kan in ti te chu muala kal khomin mi puin an din hual thupa a in be tura te chu an minga in kawin an in be ma le in be zo an in chibai nge angai bok ti chuan mi pa le mi pa chu in nuai mi mei tur ti in fair takin an in mal be ta mi thina in se sama in ke le atlu te khoi zui chu phallo bur ani achak zokin akhing pui chu anok out lo ani chuan judge hatana an ruat ten an ching felvat mai thin judge thutluk na achak lo zok chu alung oi lo ani chuan an in be nun le angai thin thil mak tak pakhat chu he in sual hi in mel mak na ni lovin in thian thatna lam hoyani a in sual le te chu in nek thi buai ma sela an in khozui ngai lo ani he in sual ku ta hian mi pa chau ni lovin mei chia te po an tel ve thina an in lok lew na sa ve hle thina ni engtin nge kum hlui thla dona engtin nge kum thar I mu ve don le